Umm ah kan speaker chu lu va kawlh fel tul ve pawhin ti mai thei a, treatment ka la mek a, autoimmune disorder an tih hi ka lo nei ve a, chu chu loh theih lovin hei inthlahrung takin min rawn sawm tir pawh khan a chi rawn mawn leh aw kan sam te tiang a ni si a. Ka ti ka inthlahrung khawp mai a, chuvah chuan speaker te hi chu han smart ve deuh hlek awm tak a nia, ah min lo hrethiam dawn ni hrisel lohna vang liau liau a ni a, tina sam riah a ti hian an awm deuh that that mai a, ka hmul ka taksa hmul te hi A tla awlh deuh vek mai a hei, damdawi ka ei mek sia tih kha ka hmasa in kan han sawi a, mahni sawmna te kan dawn te pawh khan sawi awm tak ka nia, mahse Lalpan a ti to leh vek mai anga ka tia, to hman tak tak lo a, chuan kan han kawlh deuh hlek a ni tih kha min han hriat sak ula tih kha tin lawmthu ka sawi duh a ni kum lam. Khan General Conference lai khan kan rawn crusade a, Chhinga veng kohhranah tam zawk kha chu conference a inkal a, a hnu lawk August thla mi kha aw i sawmna kan dawn leh kha mahse kan Covid 19 avangin engmah tih hleih theih lova hei vawiin pawh ka rilru a kal thui a, Mizoramah hian Pathian hman Speaker tam tak te an awm a, an sawm thei reng a, an rilruah an hruaitute leh member te rilruah a awm ve tlat hi ka lawmawm ka ti em mai ka tia, lo lawm thu kan sawi nawn leh a ni. Tin, ka thusawi ki hi kan sawi deuh, tunlai tawngkam tak hian sawi deuh pawp pawp thin mai sia, pehhel vak lo thin a, kan thahnem ngaihna a nia. Mi hi tha vek ila, pian tharna dik hi chang vek ila tih hi kan thahnem ngaihna ania, min rawn teh let, min rawn sawi chhe bawrh bawrh te pawh an awm thin hlangin huaisen taka kan kal ngam a ngai tih hi a bik takin ka mimal ngaihdan leh kan nun dan pawh a ni thei enge dik lo lutuk a nun lo hmang thin. Ka nihna ah tel lo lutuk a nun hmang hrin ka nihna ah tun hnu hei kum sawm dawn Lal Isua Krista hnung kan zui ve tak ah chuan kan Pathian biak hian dikna hi a phut em a ni tih hi ka hmu chiang tawh a, chuvang chuan khawvel lama kan la tlan lutuk te eng engmah ka ni der si lo a. Keini ang lo lo dai hrep tawh te tawh mai te te ang te phei chu kan rawn piang thar a, kan hriatpa pakhat in a sawi ang deuh nangni ang ho hi a duang tawkin khawvel in tal a chuan pulpit hi engtin tin mawn in rawn rap a, min rawn hau let leh hrep zel mai in zak lo ngawt mai hi a ti ang deuh a nia. Mahse chu chu Christianity a ni tlat a. Mi fel te, rawn lam tura rawn kal ka ni lo a ti tlat a, Lal Isuan. Chuvang chuan kan dik tih a ngai a ni. Chu chu nakina tuna Kristian thalai K3P a inhmang zawng zawng hi nakin lawkah Kristian chhungkua din tur kan nia. Nakina ram hruaitu tur kan nia, kohhran hruaitu tur kan nia, sorkar office a thawk tur kan nia. Hei development a kal nasa em em a, chhim lamah te lawng te an rawn luh hun phei chuan rel an rawn luh hun phei chuan Mizo a hnam ang pawha kan dam theihna chu Kristianna hi ni piantharna dik nen a nih loh chuan sum kan um dar zo zai te kan hmu vek a, nizan phei chu Facebook ah kan tan hmain kan sawi leh lawk ang a. Special report group ah hian ka awm a, tah chuan an comments vel kha kan chhiar nak nak a, tah chuan Mizoram angah chuan dikna ngainat awmzia awm lo, awmzia awm lo reng reng a tih hian rawn ziak tha deuh vek mai a, awmzia chu mi dik kan tlem tawh viau a niang chu, chuvang chuan kan lo hmu ve nual sia chu chu a ni, hei hi zarinah hian. Keimah ngei pawh ka insawi chhan a ni. Ti hian that hmel awm ang deuhin a awm theih. Keimah ngei pawh mahse a tawp a tawpah chuan ka la thi dawn a, Pathian khi ka la tawk dawn. Tah chuan Lal Isua'n a sawi ang deuh kha thial a awm ang a ti. Chuvah chuan kan pian thar, kan sim tih a ngai a. Tunlaiah Prosperity Gospel kan ngaithla nasa a, Lal Isua nen chuan chu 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 tih te. A nuam lampang Gospel kan ngaithla nasa. Chung chu Bible in min zirtir der si lo va. Chuvang chuan nia zanin pawh ka lawm em em. Thla hmasa deuh khan kan kan branch a kan leader KC a Pu KC a hnenah hian ka sawi a. Zoom leh Google Meet te emaw YouTube angah te pawh hian ngati nge K3P hmalakna hi va tlem ve. A K3P lo deuh hi An an hrat khawkheng ropui mai si a, ka ti a. Nia, tih ve deuh kan ngai a ni tia kan branch pawh kar leh atangin kan tan dawn a, hei a bul tantu in nih hi ka lawm khawp mai. Hei kal ve hmawk hmawk teh ang u tih hi chu chu kan damna hi kohhranah a ni. Hei ka inzirtir thar a ngai bawk. Ih kohhran hi a boring an tia. Pathian kan Pathian biak hian ih discipline sap fawng kan hmang ve nge a mamawh takna a mamawh khawveng deuhin leh hlim deuhin leh eng emaw deuhin ih Pathian a hmuh theih loh. Chuvang chuan hlimna dik chu hei hi sual kan tih loh chiah hian thlemna a rawn awm a. Kan tih duh loh chiah kha mi zalenna han nawm zia kha chu chu hlimna a ni. Ka bak chu a rawn keng tel vek. Ih chuvah chuan englo deuhin hmanlai deuha Kristian hi tha mai, kulmuk deuha tuna kan inkhawm dan hi tha reng. KTP kan fellowship dan hi a tawk chiah, a dang a ngai lo re re. Chuvah chuan heng te pawisa lima chu an lo tih kha vawikhat message pakhat screenshot an rawn thawn a, a keini ang sawm chi ni lo a K3P ṭek ṭek em mai an ti ka lawm khawp mai. K3P atang hian damna hi ka hmu chiang em bawk a, ka hauna bawk a, zaninah pawh kan ri leh pawp pawp ang, mahse ka thahnem ngaihna tak tak a ni a. Chu chu ka hmangaih em vang a ni. K3P hi leh he ramah kan lo piang a, kan lo sei lian a, he ram leh hnam hi ka hmangaih ve em vang pawh a ni. Chuvang chuan sawisel sawi chhiat leh a thusawi kha ka ei lo re re kan tih pawn pawi lo. Lal Isua'n min tih duh dang bawkin an tih duh dang che tia lo a zirtir a, chuvang chuan a hnungzuitu kan nih chuan khang te kha ka in rin ve ngai reng a, ka in kan tawk reng bawk a tih kha kan sawi zawk a ni. A riat leh minute thum a nia, riat leh chan ve ah chuan zawh ka tum dawn nia. A tih chu phone leh kan browser laptop atangin a ni deuh fur a, attention hi khawm pangngai ang lo deuh hlek a nih vangin kan inhngahna tur chu Mika bungruk chang riat, Mika bungruk chang riat a lar em em a hei aw mihring tha chu a entir tawh che a ni. Lalpan a phut chu enge ni? Lalpan a phut chu enge ni? Dik taka tih leh khawngaihna ngainat leh i Pathian nena thuhnuai rawh taka len dun a ni lo vem ni? A phut chu enge ni? Dikna dik taka tih a tia khawngaihna ngainat leh thuhnuai rawh taka amah nena len dun tih a ni. Ka thusawi lo a, ka thusawi te chu le ka thu thianghlim ka rawn chhiar Lalpan kan zavai tan mal min sawm sak rawh se tih kan team member Mamuitea tawngtai turin kan sawm ange. Aw tiang ka chuan hre thei maw? Aw Pathian ma phone in tawngtai maw? An Lalpa kan Pathian in duh kan min hmangaihtu tunlai khawvel hun khirh tak karah Chhinga Veng Branch KTP te leh keini Krista Dampui Team ten Evangelical Night zain an hmang thei a, hun tha, hun hlu min siam sak avangin lawmthu kan rawn sawi a ni. Khawvel hi chak na te chawpin a boral mek a ni a, tin kan hmelma pa sual Setana chuanin hmanrua hrang hrang khawvel thiamna fin a hmang ten tleirawl thalai nu leh pa mi tam tak chatuan boralna lam kawngah min hnuh luh tumin min chang reng a ni. Zai Lalpa i khawvel thiamna social media Lalpa. I Kohhran thalai ten chumi hmanga i rawngbâwl theih a, min siam i Lalpa ropui kan ti. I hming fakin awm rawh se. Zai kan hun pumpui hi min nei sak la, i ropuina puan chhuanah lo hmang zel la, i Kohhran thalai kan zavai hian i ram chhana sual dai thiau a, tih tak zet a nangmah chi sual kalsan ngam a, dik taka thil ti a, tian dialah Lalpa nangmah hriatpui tlak nangmah chi nun nei zel turin Zain Lalpa kan Speaker Pu Salima kal tanga i thu kan ngaihthlak tur te chutiang taka Lalpa hmang tur chuan Thlarau thian chu min chhunzawm sak la, sual Setana rawn inrawlhna lakah te ngaihtuahna tha lo beng za thei leh Lalpa suang tuan tha lo zawng zawng lakah chuan min hum ang che. I thu ang zel kan chungah thing lo se. A sawitu ngai kha tu Thlarau hming kha chuan min khawih la, i thutak chuan min at tawn se. Chu i thutak hmang chuan i Lalram chu Lalpa la zel turin huaisen a fin min nei tir thung ang che. Kan Lalpa duhtak Isua hmingin kan dilin kan rawn inhlan e. Amen. Amen. A Mawitea ni a, ani hi kan team tawngtai khawl a ni a, mahni lawk khan a nu leh a nu leh unaupa chana hei rawngbawlna kan nei chho deuh hnawk hnawk a, a thulh duh miah chuang lo va, ka lawm tak zet amah ang hi rawngbawlpui tur Pathianin min pe a. Chuan zanin inthlahrung chung chungin hei ka rawn dil a, tawngtai turin ka sawm dawn a ka rawn tia kha min phal sak a ka lawm khawp mai. Aw kan tan tawng a, i dikna tel lovin vanram kan kai dawn lo, dikna tel lovin i kan tluang dawn lo tih hi zanina i Bible in a tira Genesis atanga thupuan thleng a ken tel a ni. Dikna tel lovin a thlarau theih loh. Dikna tel lova tawng hriat loh chang. Dikna nei miah lo tihdam rawngbawlna kalpui. Dikna tel miah lova K3P em em emaw 3KP pawn niang, PYD pawn niang, a engpawh chu ni se Pathianin a phut chu a ti chiang takin a sawi a. Chu chu nang leh keiah hian min phut a ni. Mahni lawkah ram a buai a. I ka ti mai ka nizan hmasa mi hmasa leh deuh zoom kal tlang khan rawngbawlna khan net ah chuan fiamthu deuh ti tih mahse thu tak em em siin ka sawi chhuak a, speaker tha deuh mai Pu Himanta Biswa Sarma an tih leh Lailapura a councillor ho ngalsang deuh silai an han clear chuan dum thla nel nel mai ho an rawn Kan rawn hmang chiah chu i Facebook leh Instagram velah chuan kan harh nak nak khawp mai, in to delh te kan sawi a, a kawng tha lo kan sawi a, ram hruaitu kan sawi a, kan kan titi nasa hle mai, a rawn phawrh lan a nei, darthlalang chiang takin a rawn lang a, tunah hian indem hun a ni lova, insiam that hun a ni tih hi chu keimah pawh hian ka hmu ni, chu chu nang pawn i hmu, mahse khawi atanga kan tan ang tih chuan Thalaiin pakhatna kan mamawh chu piantharna, chu chu ni Kristian a nih theih, pianthar miah lovin i val sai lovan a sawi thin, sual kha lo mualpho hlau, Kristian hi kan tam mah zawk a tih kha a dik a. Piantharna chu enge hi kan chian a ngai a ni. Tah chuan mahni infiah lo, mahni invei lo, Mahse midangte vei hi kan tam em em a, hei kan nau Zaite nakin a rawn tawngtai dawn a, hei pawh hi kan team ah hian kum khat chu a rawn tel tawh a, ah kei pawh hian ka lo hau ve fo thin, ah midangte vanga lo tluk kher a, mahse kan nun hi sermon a lo nih vang hian chuvang chuan pakhatna ah chuan zanin ah chhing a veng Kristian Thalai Pawl member zawng zawng leh keimah Tel hian mi piang thar ka ni em tih ka inzawh ngam a ngai a ni. I member pui i vei khan a nun dan te ui a active ve tho sia mahse a bialpa nen Sairang an picnic leh thei tho emaw Christmas dawnah rock concert nan kal leh thei tho tih ai chuan nangmah kha. Chuvang chuan K3P deuh ka sawi fo thin kan branch ah pawh K3P deuh hian hremhmun kan kal ang tih ka hlau thin. Chuvang chuan a dan ang chuan engkim kan ti, Pathianin dikna a mamawh si a. Tet te atangin a bikin a tam zawk chu nangmahni a keite chu hei kum 33, kum 34 ka niin Kohhran hi enge ka hre ve chauh a, ka rawn lut ve chauh a. Tah chuan Kohhran kal dan hmang a awm a, thawhlawm thawh dan te, a tantu tih dan te, Sunday School zirtirtu a tih dan nilai thupui te kan han hawng a tikhan tawngkam, Kohhran tawngkam te tikha chuan a lo tih ve theih vek. Mahse Kohhran mi deuh hian hei an haw fo thin anga te kan huat. Kohhran hi kan hmangaih tur, kei pawhin ka hmangaih lutuk, Krista taksa ni vangin. Mahse Kohhran tih zi sual haw lo Kohhran mi kan tam lutuk ta te hi. Chu chu nang leh kei hei ini kan over khum hi kan la chelh dawn che an tia tum 43 na kan kal mek a. Kan over tawh a, upat hrawk a K3P ah ka rawn inhmang a, tuna vei a kan over der chu an fel em a, i la tlangval a, an te kha pu chu min ti mah ula, nupui neih hma lo chu i awm ang min ti a, pawi ka ti lem chuang lo. Mahse ka hawi ka hawi thin, keimah ngei pawi ka infiah thin, chu piantharna tho ah chuan lut leh ang. I ngatinge K3P ang hian ngatinge sawiselna kan tawh thin? A za za chu kan ni miah lo ve. Member 300 kan awm chuan i pakhat vang ringawt pawn kan hming chhe vek thei a dik e. Mahse, a nawlpui hian hman atang tawh hei ka thusawi lo ngaithla ve thin te in awm a nih chuan ka sawi fo thin. K3P ka tel chak loh na chhan tam tak kha lo awm ve a ni member hla kha kan lo ni mai a ring lo mi nihna kha chu thu hran. Awmzia chu kan nunpui lo, dikna kha kan nunpui lo tihna a ni a, K3P in sawiselna a tawhna chhan chu kan awlsam lutuk tihna a ni a, tih awmzia chu inkhawm ve thei tho. Aw, tutah Rajiv Gandhi Stadium ah football, aw football en kha sual a ni ka tihna ni lovin en thei mai. Aw, Mister Big Singer kha tunge a rawn kal aw en ve leh thei mai. Aw, sawtah hmui fangah chumi thil chu awm aw kal ve leh thei mai, hla zir ang aw te zir leh thei mai. Nilai zanah inkhawm leh thei mai khatiang kha kha balance a awm a ngai a. Khami balance hrethiam lo fo hian kan englo thin, kan inhmang leh thin. Chu chu zaninah hian kan inzawh tur chu kan pian thar hian kan nunah hian Lal Isuan Discipline hi a rawn keng tel nghal a ni. Tah chuan enge pian tharna chu he kan sawi fiah lo fo thin. Efesi leh Galatia Kolosa i keu chuan tirhkoh Paulan thlarau rah, tisa rah, Krista nun thar a rawn ziak a ni. Chu chu simple gospel a ni. I inhmu tawh mai thei thlarau mi inti deuh dawk heh deuh inhmu tawh ang. Tih kha tir deuh khan tih chuvang chuan thlarau rah leh thlarau rah leh tisa rah ah khan tah khan Bungli Efesi in keu chuan Pathianin enge phut kan infiah a phut a ni tih kei mak taka pian thar kan tum hi a mak ka tia kei te pawh ka pian thar dan chu tih home ah ka awm a a zahthlak hrin khawp mai home nga tih chu misual deuh home a awm rawn piang thar ang te hi chu A mihring tak pawn kan lo en hniam hrim hrim a, hei tleirawl sual nei lo tan chuan. Hei zanin a aw kan sawi leh lawk, tleirawl sual i neih loh avang khan mi piang thar i nih si loh chuan i vanram kha i ta a ni bawk si lo a, dai sual miah lo mah la, a ni maw ka awih lo pawh ti la, Bible in a ti lawm. Piang thar tur Nikodema va kal khan puithiam a ni. Mosia dan atanga a kal dan hmang zawng zawng, inthawina dan zawng zawng kha a hre vek a. Mahse Lal Isua kha zanah va hmu ru. Lal Isua'n i piang thar tur ka tih hi mak ti suh a lo la ti deuh deuh a. I pian thar loh chuan vanramah chan i nei lovang a lo ti leh deuh a ni. A, tunlai tawngkamin kan han ti lo a ni. Chuvang chu kan infiah ngai ni keipawh home ah khan i kan speaker i Pu Thara inveng pa tho nih chu tunlai takin thlarau lama pa tih em lovang pa ang tak taka ka nei a ni. I a sermon hnuhnung berah khan nu leh pa in tih khawngaihthlak zia tih ngawt hi a sawi a. Nangni ruihhlo, zu leh drug addict a tih a tawngkam pawh a nem khawp mai. Mahse i nu i vo dan te tih ringawt kha a sawi a, chu chuan ka thinlungah hian thlarau thianghlim i hna rawn thawk nghal a ni. Ka nu ka ngaihtuah a, ka nu ka tih dan, ka tawngkhum dan ka ngaihtuah a. Chumi hnuah home atang ka chhuah hnuah Bible hi ka chhut chilh a, Pathianin enge keimah lakah hian a duh le? Ka pa sakhuana chu Muslim a ni bawk sia, Hindu te an awm bawk sia, mahse Kristianna hi a van dik hmel ve. Tih te te tangin ka pa hian khawi a phal lo hrim hrim a, mahse mak ve leh deuh chu ka nu hian a kawl reng a, a chhiar reng tho va, mahse a fate hi khawi a phal lo re re, Bible hi chhiar a phal lo re re, a mak ve leh deuh chu Catholic school ah te min luh tir leh tho va. Mahse engpawh chu ni se, enge dik ta ber ang le? Ka ti ta, piantharna kan sawi zau lawk a nih chu. Tah chuan ka thinlungah hian that ka duh ve sia. Ka pa sakhuana hi a dik em? Nge Hindu hi a dik ber em? Buddhism te hi a dik em? I nge Kristianna hi a van dik em em na chian Pu Thara sawi kha ka ti. Chu Ephesi kan han engtin tin mawni khan ka chhiar chho va. Tah chuan a lo inziak chiang khawp mai. Eng ang mihring nge kan nih? Tisa rah ah kha chuan duhamna te a rawn ti a, hurna te a rawn ti a, dawt sawi te a rawn sawi a, a rawn ziak ta a tam ta viau mai. Tah chuan keimah ka infiat a, eng ang mihring nge ka nih? Pathian pawm tlak mihring ka ni em tih hi a rawn lang ta a ni. Chu chu nangmah i infiah ve na tur a ni. K3P member mi dawt a hek hrak A inhmeh lo a. K3P member zu in zeuh zeuh. K3P member member pui rel sawi chhe reng. K3P member awi kan hruaitu saw ka ei lo. Zanin an leader thusawi zan ania chumi group chu inkhawm lo tih vel mai mai. Pathianin min hruai kual nasa branch hrang hrangah Covid hmain engemaw hi kan lo hre teuh mai a. Emaw, chuvang chuan a nih leh mahnia nula pakhatin min rawn zawh ang deuh a nih leh TikTok ang te Instagram ah te ka lam thin a, sual a ni em a rawn tia a, phone ka dah daih. A ti chu Lal Isua neitu hi a lam awt awt lovang. Ni e, i Instagram te hi hman tur, Facebook te hi hman tur. Mahse miten min thlir an tih tlat kha. Lal i keite pawh hi hrehawm asin. Facebook ah engemaw fiamthu deuh hlek kan han enge entir nan mahni a Dengi I love you kha ka en ve a, Limte I love you tih hi lo siam ve teh u ka ti a, khang ringawt speaker ve si awm ang lo rawn ni zel pawh chu ni rawh se kan peng lawk a nih chu. Tah chuan le kan han infiah chu zu in mi chu ka ni teh reng mai, hei Pathian ropui nan ka sawi nih chu. Mahse khami piah lam kha Pathianin a lo phut a, dikna ah chuan piantharna a tel a ngai si a. Lal Isua Krista a thihna chhan te kha Kraws thu te ka ngaithla chho ta. Ngawi rawh eng mihring nge ka nih tih hi ka infiah ta. Zu chauh kha ka sualna maw ka lo ti a lo ni lo. Zu chu ka sim chiang khawp mai, Pathianin min rawn hnehsak chiang bawk a. Mahse mi dawheh ka nih zia te, Mi ka thik te, i chikna te a inziak vek a ni ta an Bible ah hian. Chuvang chuan hei kan guide book tur a ni, Bible chhiar ngai lo K3P member kan ni nge tih ka hlau. Zanin ah pawhin ka thusawi zawng zawng hi fiah vek rawh u tah hian Bible atang vekin a ni. Ni e, ka testimony tlem te a tel ang a, fiamthu tlem te a tel ang a, kha chu paih tur a nia. Mahse ka rawn sawi zawng zawng hi ka ti chu Pathianin takna, dikna, piantharna, Trinity, A mamawh, a mamawh pawh loin a phut a ni. Chutah chuan keimah ka infiah mipat hmeichhiatna lamah ni se, Kohhran lam te nia home lam ah hi chuan raw deuh hlek em tu chu. I mipat hmeichhiatna lamah ni se, heng te hi sawi sawi chi lo maw? Kan K3P member hla ka zirpui thin te an ru deih an rawn ti a, biakin hawng lovin an innei deih. Kan sawi a ngai a ni sex te hi sawi ngati nge pawn lamah engkim kan ti vek si corruption zo mi kan sawi dawn heng te hi ni tha lai ti buaitu chu kei pawh ka lo buai ve thin tah chuan Setanan min tih chhiat a tumna nih chu tun thleng pawhin ti khawpin min han chawi san hnu pawn a reh ve deuh tawng chu sum hmeichhia chapona Kei ka ni intihna nen hian min bei ngar ngar mai ni. Kha kha ni min tihchhiat Lal Davida tlukna tunge hmeichhia, Adama tlukna hmeichhia, mipa ho kha hmeichhia pawh ni tho, Pathian tan han inpet chiah teh mipa atanga thlenna. Chuvang chuan mipat hmeichhiatna ka fihlim lo a ni tih te, hurna te ti a sawi tlat Bible-in. Chuvang chuan kan kan ngaizawng kan inngaizawng a, a kan innei dawn tho alawm tih a lo inhmang ta mai te. Mahse tunlaiah hian thalai tam tak hi an dik khawp a, ka lo lawm rilru thin. A keini chuan biakin hawnga inneih kan kan pha lo tia kan kohhran upa te, kan pastor te lo hrilh te an awm hian a lo lawh a mualpho thlak. Mahse dawt an sawi duh lo ah khan Pathian hi a lawm awm hi ka ti. Chutiang te chu ni a lo infiah ve teh. Thlemna te hi kan tawk tur, kan tawk dawn chauh tunlaiah phei chuan a awlsam. Hmanlai kan hun lai ti ve teh, 19 a rei tawh hmel. Aw, 99 Backstreet Boys tih vel kan hriat lai chho te chuan khawia phone landline a ni mai a. Tunah te chuan i messenger emaw, WhatsApp emaw, Snapchat emaw eng atangin a inbiak vek theih tawh a, hmeltha kan tih zawng deuh chu. Chuvang chuan ni tikha kan han in sum lamah ni se ka van han rinawm lo em tih te kha ka inhmu chho va, ka nu leh ka pa ka va han chawi mawi lo em. Chu Pathian thu ka lo cross char char. Mahse ka thiante bulah, midang bulah chuan pa tha tak chu ka ni tho. Kan han infiah zel a, ka unaute ka hmangaih lo zia te ka inhmu chhuak a. Ka thiante kai sang se, kei te kha chu hei sap tawng takin loser an tih kha ka ni tawh a, ukil tla chhia, rangva mual kawng sir vel a, min hmu lo hlauh hlauh a lawmawm chat thla vel mai mai tawh kha. Pathianin min khawngaih em a, nunna thar min pe a. Kha kha ei enge chuta tang chuan kan han infiah chho tak tak chu mihring hi ka lo ni lo reng reng a nih hi. A hreawm ve khawp mai chu chu Lalpan min la ngaidam thei ang maw tih hian ka buai duh tawh lo va, Cross-ah khan min thihsak tawh a ni tih hi ka chiang a. Chung chu ka dik lohna zawng zawng chu Tih vawiinniah hian 20 20 i 13 chho home a ka awm atanga leh tun 20 21 ah hian ka famkim ka ti lova, tirhkoh pawl a tawngkam takin hmu tawh reng in tih pawh ka ni miah lo. Mahse ka van danglam ve tawh em aw tih hi a ni. Chuvang chuan chutia chuan kan infiah ngai zaninah hian Evangelical Night a ni bawk a. Pathian hian kan hlim a phal. Kristian tak tak chu kan rilru a te te hi an tia. Tunah hian Pathian i kan pastor te kohhran upa te a nih leh i carnival awm ta se chhinga vengah khan i ar man tumin emaw inkhel se emaw zurin nam se i phal bik miah lo kha. Kan pastor te kan kohhran upa te kan speaker te kan teh dan a tight em em a. Hmeichhe pakhat thlalak pui ila min sawi chhe vek a, emaw nui ve huah huah ila pa ho tak nih miin min chhuah a, mahse ka ti ngei nih ve loh. Lal Isua'n SOP a rawn pek chhuah hi nang leh kei a inang reng. Pastor te leh nangmah kha a tehna inang reng. Ni e, tlemin a rawngbawltu te hi chu min tehna sang deuh bawk anga a hremna pawh na bawk ang kan tluk chuan. A ruk te, a nula mi te, a ruk te, a zu in a ruk te a kan office hnathawhna ah te kan mi dik lo kan nih chuan chu chu engtin nge dikna kawng chu i zawh ang tah chuan mahni infiah lo ziak thla vek thei ta ula lawmawm ngawt ang. I infiah a ngai na tih chu Salima hian vanram a kai kep dawn lo che a, hremhmun a kal kep a theih loh. Chuvang chuan Pathianin i chungah ro a rel dawn i thil tih atangin a ni. Chu chu kan hlauh ve deuh a ngai a. Pathian hei ka chian em em chu he Kraws kawng ka zawh ve takah hian mi hmangaihna, mi khawngaihna te ka dawng nasa khawp mai. Hnam kar apiang ka nia, mi tam tak chuan hmuhsitna te ka tawk nasa tun thlengin ka sawi bawng bawng mai kei chu ka inthup peih lo. Vaichhia, vaifa mai mai a, Mizo te bawk hian kan chawi sang leh a, tiang tawngkam te ka tawk a, ka rilru hi na ve thin. Mahse, ka neia hi Lal Isua Krista hi ka chiang em a. Chu ka thih hunah chuan ka Lalpa tiang tawngkam te hi ka tawk tawh lo vang a, rawn haw vat vat te hi ka duh tawh a ni te hi ka ti thin a ni. Nga ti tih chuan ka dik emaw tlin lohna tam tak ka nei chiang khawp mai. Dawt a inhekna te pawh a awm a, ni e, Pathianin min lo chawi sang sia, keimah chauh an lo hei Frederick-a te pawh a ni. Tu tu nge tiin kan han inbe kual thin a, kan tih dik loh ngeiah hi chuan min deng se pawi miah lo va, mahse engpawh chu ni se kha kha. Kan han peng leh zeuh ni chu a, chu chu mahni infiah nun atangin pian tharna ka chang a ni. Pu Thara sermon chuan min khawih danglam khawp mai. Mahse ka nihna dik tak hi a rawn phawrh a, ka pawm ngam a ni. Mi dawheh intih chu nuam miah lo va nia. Mahse vawiin ni ah hian dawt ka sawi leh hi ka hre tawh lo, ka dik lohna ah pawh i i ti mi a an tih chuan aw ka ti mai, ka ti tak tak, mahni insawi mawi a ni lo. I vawikhat phei chu ka pa in min tir a, mahni deuh lawk khan i ka ril kha a tram bawk nen i eng enge kha ka order kual a ka ei teuh a, hmanlai chu ni se i hmang a mi a ti anga aih ka ti ang. Aw ka pa ka ril a tram a tih ang te. Chuvang chuan keimah leh keimah ka inhmu chiang a ni. I ka dik loh zia, mi dik lo ka nih zia. Chuvang chuan nga tinge han ngaihtuah thin mah ula. Vawi khat mai i i hei ti heti em em in Lalpan min chawi san ve emaw enge an an sawi kha mi lar an tih ang ve deuh. A sawi pawh zahthlak mahse sawi a ngai. I ka ka ni veng tih ngaihna te hi ka hre lo reng reng. Mahse Sangati leh K3 piah khan ka hlim em em. A nuam pawh ka ti. I inkhawmna ah tantu kha ka ni ve a ka lawm. A bak hi ka thlen san hi ka ring lo. Mahse Kohhran baptisma ka chan atang hian ka dai fu vek ka ti lo, ka dai dik vek ka ti bik lo. He kawngah hian ka insiam tha nasa, ka sim nasa bawk a ni. Chuvangin zaninah hian Ka hlawk khawp mai, a tha khawp mai, a ropui khawp mai tih hi chu a i hne ve deuh tawh teng u. Kan ti ve teng tih ang u. Nang aiin i mi chak lo tak ka ni. Tia Lalpan min dah ve na chhan chu ka tumna, ka tum ve rep rep bawk a. Chu zawng chu a ni. I pian thar avang hian hmeichhia i i ka tawngkam a a dik ber angem aw, a kohhran tawngkam lo angem ka hre lo mahse hman angai i hmeichhia kan va itna amaw a bo chuang lo va, dawt sawi chakna a bo chuang lo, sum dik lo taka khawih ching pen te pawh i a bo chuang lo mahse ka Lalpan ka ti ka thinlungah hian dikna a phut si a, a nih a tel lo chuan Leiah pawh hian ka nuam dawn lo va, hremhmun, hremhmun te khi thla thum course chauh chu ni ta se chu ka piang thar teuh lo mai. Frankly speaking a nih chu. Mahse chatuan a ti tlat. Chuan i lock up ah te pawh hian ka lo tan tawh hrin. Sawi leh pawp a. Insawi bawn a ni lovin sual kher a pian thar te kha in lo tum ange naupang thalai deuh hlek lo en khan ka sawi tum zawk a chu tih lock up ah te pawh kan lo tang ve tawh lock up te chu zan khat te lo nia kan chhuak leh mai a hrehawm hle mahse mahse hrem hmun tih kha chuvang chu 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 kan mamawh a ni nang leh kei hian kan pian thar chuan Lal Isua kan dah lal chuan kan nunah sumah kan dik dawn a, chuvang chuan Mizo te chu corruption free min la ti dawn. Khehpuam tih te, duham tih te, hei duham chu milem biakna a ni si a ti. Kan pian thar a ngai a ni. I office thawhna a nih leh i receipt lem siam thin i ni em? K3P member ni rengin khang zawng zawng te kha Chuvang chu kan zehohna deuh hian a Lalpan min ngaidam leh mai dawn lawm, a Lalpan a ti leh mai dawn lawm tih e, he kraws kawng ka zawhnaah hian ka tlu zawt tawh lo hmanah. Pathian hi a a reh hmak amaw tih tur khawp a ni. Hengte hi lehkhabui kan ziak rei tawh khawp a, engtin nge chhuah dawn an tia, engtin nge pawh ka hre tawh lo, mahni chu ka hre chhuak a kan bel leh a. Chuvang chuan ngaihdamna chang leh tur pawn a hun hi a ngai a ni. Kan Pathian khi e, nang leh kei ang hian a ngaih a sam lo. A dik e, a khawngaihna, a ngil neihna te chu a sang khawp mai. Chuvang chu kan pian thar a ngai. Mizo kan kan ti ange, i tel ve lo rawn ti reh reh su, tel chiang lutuk. Corruption. Drugs englo ah te hei kuhva kan phur a chutah a thil hi kan hria nia kan hmu bawk a, dikna ngaina re re chu hei dah that an phu ni lawm ni tih ang deuh te a zahthlak a ni. Min dah tha mah se mi dik dang hi an rawn chhuak dawn tho tho. Keini ang te chu nakinah te phei chuan hei a vang tawlh tawlh a, thusawi tur pawn min duh na a sawi pawp pawp a, sawm chi pawh ni lo. Chu chu Kristianna nih chu. Mi tilawm zawnga thusawi thiam erawh hi chu A chu pawh sawi chi lo em sawi chi e. Kum khang te kha ni dikna kan ngainat loh zia chu office a thilah pawh ni tho mi dik deuh chu khaw hlat deuh an transfer mai. Mi khirh kan la ti zui a mi piangthar chu. Khang te kha ni, mahse chu khirhna tel lo chuan vanram kan kai dawn si lo. Lal Isua neitu inti reng siin a kheh puam theih lo. Lal Isua neitu inti reng siin sum lamah te, hurna lamah te, khawvelna lamah te. Chuvang chuan Conservative hi Mizo takin enge ka hre lo, kan strict ve, kan liberal loh hi a ngai Kristianna ah chuan. Liberal Christianity chu kan hmu US ah Joe Biden a hnuaiah a thleng mek, biakin chhungah hmeichhia leh hmeichhia, mipa leh mipa an innei sup sup. Kan liberal mah mah Lal Isua hi maw a thihna kha rapthlak lutuk. Pal zut leh ngaihsam mai mai turin cross ah khan a thi lo tih i chiang ang u. Nakinah pawh program kan la nei dawn a, hemi i kan han peng leh lawk ang a, riat leh chan ve kha te rin a intam hle mai ka thusawi angin ka awm lo tlat, kan kal deuh zung zung dawn a ni. Hemi i i enge kha tuai leh pa til kan tih mai gay leh lesbian ang te pawh Lal Isua nena damna i program kan rawn la siam dawn a nakinah i engtin mawni link te emaw a video te kan rawn dah ang a. Kan indem ngawt thin a, Lal Isua nen a dam thei ni tih kha unau thian in lo nei a nih chuan hrehawm ti deuh tiin lo hrilh chhawng dawn nia i i enge pakhat kan counselling hian i Pu Salim keini ang chu i camping ah pawh lut mai la tuai in nih kha maw tih vel te kha a ni a chuvang chuan kha kan rawn zep lawk a nih chu Lal Isua nen hian a dam vek theih mi dawheh tuai pa til engpawh sum duhamna He mi itsikna thikna zawng zawng hi Lal Isua nen hian a dam vek thei. Hnam damna tur a ni a, kan kohhran damna tur a ni. Lal Isu, nakinah hnam dang hian min la chiah piah nasa dawn ka sawi tawh angin loh theih lohin ILP hi awm reng mah se rel a rawn lut dawn a, airport a rawn lut tawh a, university hmun campus hrang hrangah kan nei dawn a, nakinah a loh theih loh. Chuvang chuan chim ral lohna chu Hei hi ni, mi tam takin an sawi ngai lo hi ka lo tia, kan chim ral lohna chu Lal Isua Krista a ni. Chu chu i Amen rawh ang u. Tih kha ni, chuvang chuan zaninah lo infiah rawh, engtin i tih chuan ka sawi fo, pen leh paper la la, sim tur i neih kha ziak chhuak rawh. Ziak chhuak rawh, tumah i hrilh a ngai lo. Chuan tawngtaina nen, Bible chhiar nen, chuan inkhawm theih hunah theih patawpa inkhawm nen, A bak damna a awm lo re re. Kei pawh hi ka ti thin. Kan thianpa pakhatin kan thian zaho group ah Nangpui hi i pian thar mai ka ring hel a, mahse i piang thar a ni tih ka chiang ta rawn te mahni chu ngati nge ka ti. Zah maw hi i sawi leh tawh ngai lo re re rawn ti a. Zah maw ka tiang te kha nia chu a mawi lo zawng zawng te pawh zawi zawiin ka peih zel ni tunah pawhin la insiam thatna tur ka la ngah ve tho. Mahse ka nun hi a van nuam em, zu ka in tawh loh hnu hian Pathian vangin zu ka in tawh lo a, nuam hi ka van ti. Vawikhat chu ka thusawina pawh min rawn cancel sak, zu a in leh tawh a, a rui nasa lutuk te min lo ti a, ka rilru na khawp mai. Mahse Lalpan min chhan chhuak a, a sawitu chu a zak lo khawp mai, a thlarau mi tehlul nen inleng a neih tawh phawt kha chu a lo tawngtai sak vek a, mahse mi dawt a hek kha, khang te khan i kan piang thar kim lo deuh tihna a ni. Pawh chu ni rawh se, sum lamah ni se, ka neih ve chhun chhunah ka sawi fo. Restaurant pawh ka ti ngam lo, restaurant pawh ka ti ngam lo, thingpui dawr a ni, ka reuh the ka nei ve. Dik takin a hlet pawh chhia. Mahse kum thum ka ran ve ta hei, lockdown te ania, a ziang kan hawng leh mai anga. Mahse dik takin ka tih hnu hian sum lamah pawh ka ngah miah lo. Kan kal ve vek vek ka tlachham bik lo. Mi pawisa ka puk te ka puk ngai tawh lo va, online vela ka awh ve deuh te pawh call ve hram hram. Mahni sawimawina kan han ti lawk ang e. I mi hriat loh pawh hian hei lockdown te nia sum hmuh te har i eng emaw airport kal tur te kan veng atang ten hian kan driver leh hlauh thin a tikhan inhlawh. Pakhat tiang kha a ni. I chuvang chu ka pian thar loh hnu hi ah ka pian thar loh hnu te chu le ka pian thar hnu hian Tih ti hian hmeichhia ah te pawh thlemna te chu awm alawm, Pathian ropui nan ka sawi ang, a nih loh chuan dawt a ni dawn sin, ka Kristianna hi a ber dawn sin. Lal Isua mahin thlemna a tawh kei ve Salima ve mai maiin thlemna ka tawh si loh chuan Pathian thuin engtin nge tih sawn ka ni dawn sin, thununna hnuai ka awm si loh chuan fiahna ka paltlang si loh chuan sawn ka ni dawn sin. Chuvah chuan ni min rawn ni e Pathian ropui nan an hmel te lo min rawn ngaizawng der ve te pawh an awm ve. A nuihza thlak em? A nuihza thlak lo em ka hre lo. Mahse hmanlai te kha chu ni se a hmel tha vak lo pawh kha nia nia yes kan ti mai ang. Mahse mi rilru kan lo ti na hnem a. Tun thlengin an an mi rin lo kan nih phah a, piangthar vawi sawmsarih mahse Salima hi ka ring awm lo min tih phah a, a ken tel han tam zia chu. Chung min rawn ngaizawng ber ve te pawh lawmthu ka hrilh thin. Rilru kawisawi a nih leh a awm hman thin em tiin min zawt rawh, awm ve hman e teh reng mai, engvang awm lova ka ril a ṭam theih chuan engvang nge tisa lamah ka ril a ṭam lova. Pathian min siam dan a ni tlat alo. Chuvang chu ka ka hma a rawn thlengah hian dik taka tih zel hi ka tum. Chu chu malsawmna hmuhna a ni. Thil tha te chu Hindu pa pawn a ti. Tunge kha kan Jio neitupa te pawh eng Ambani nge Anil Ambani, Mukesh Ambani te pawn thil tha an ti nasa alawm. Kan Amitabh Bachchan-a te pawn thil tha an ti nasa. Kan Shah Rukh Khan-a te, kan Tom Cruise-a te piangthar miah lovin mirethei pawh an khawngaih. In pawn sak sak ang ka hre lo. Thil tha chu ring lo mi pawn an ti. Mahse malsawmna dik chu maw, hei hi ni sual kan tih duh loh hian Pathian atangin malsawmna kan dawng thin. Mi rilru kan tih nat duh loh hian Pathian atangin malsawmna kan dawng thin. Hi i chiang thar ang u nia kan khawngaih tur. Rethei te kan tanpui tur theih tawpin tanpui loh tur ka tihna ni lovin kha kha a farisai zia ta lutuk ti ni. Chuvah chuan kan han topic Dangah ka luh vat vat ka duh si riat hle chan ve chu ka pel chiang hle mai. Chuvang chuan zaninah lo infiah ang che. Nakin zel a ni. Chuvang chuan Pathian nena len dun hi a nuam lutuk. Ka khawvel lai ai khan nuam ka ti. Sunday tlaia i sawtlai zema bawk emaw mel riat vela thiante nena woofer ri dup dup a zu dawm vela lam awt awt tih ai chuan nuam tak a ni. Nuam tak a ni. Ka inchhir lo reng a, inchhirna i nei em min ti thin ka unaute pawn ka la nei lo. A hrehawm ve thin ni e, hei keimah-in ka awm a, i ka pa chanchin te ka testimony te chu ka lo sawi hnem tawh a, inpuiah te ka awm lo va, ka khua te a har ve thin. Ka han leng zawk hi ni mai a, ka haw thla leh a, a bak hi chu han i Han englo em em ka nei lo re, hei inchhirna ka nei lo, hawi let leh hi ka tum tawh lo. Engang pawhin mi ten dawtin min hek mah se, engang pawhin min sawi chhe bawng pawh mah se, sualah hian lo tlu palh pawh ni ila ka tho leh tho vang tih khawpin. Chu chu ni, ka insawi englo ni lovin he Kristianna hi a dik em a, ni lo se ka ka sawi ang deuh, frank takin ka sawi ngam, khawvel hi nuam ka ti lutuk. Pathian tan ti hian ka inserh hrang lo vang. Ka chak lutuk, picnic te hi ka la chak lutuk, ka chak lutuk. Mahse khang kha engmah lo mai a ni tih ka hre tawh a, Pathian nen chuan a lo nuam zawk. Chu chu kan ngaihtuah tur a ni. Zaninah hian K3P chhinga veng, kan veng a inang lo ni mai, keini chawlh hmunah kan awm a ni mai a. Pawh chu ni rawh se tah chuan lo in piah rawh chuan danglamna an hmu ang. Thlarau pawlna te kan tia, i danglamna chu maw, hei hi ni mak chu maw, biakina i a haw duh chuan lo haw mai rawh u, het set set lam a ni lo, i maksak taka lam a ni miah lo. Mi rel thin khan mi a rel tawh lo, inkhawm ngai lo kha a inkhawm, zu in kha in ngai tawh lo, dawt sawi thin in dawt a sawi tawh lo, sex hmang nasa in sex a hman tawh lo, nupui pasal a nei hma lo chu. Khawvel ve party, picnic tih vel lawm em em kha kohhran ngaina ta em em, chung chu a mak zawk. Sum lama dik lo, sum a dik ta em em te, chung chu a mak zawk. Heng lam ka tia lawm, taksa chetna atanga tiang thlengin Pathianin min pe. Chu aia mak zawk chu tun thlengin mihring kan veng miten mak an la tih chu, saw mihring saw a rui ngai tawh lo tih hi mak an la ti reng. Chu chu a ni. Chuvah chuan he Kristianna hi inzirtir that a ni lova, AOB chaw atangin eng nge Bible-in a sawi hi kan inzirtir that a ngai a ni. Chuvah chuan zaninah lo infiah la, lo ziak thla vek rawh i dik lohna zawng zawng kha. Chuan zawi zawiin i dik chho dawn lo. Kei pawhin nitin ka la ziak thin. Chuvah chuan pianthar mai kohhran lamah pawh kan mamawh, kan kawppui lamah kan mamawh. Chuvah chuan kawppui tur te pawh nu leh pa thu kan awi a ngai. A bikin hmeichhia ka sawi fo, ka sawi nawn leh duh a ni. Lo dai sual tawh te pawhin awm ang, a pawi lo reng reng. Mahse la nula kan la awm em? Chuvang chuan Kristian nula chuan pakhat a thlang nalh tur a ni. Ka hmangaih em alawm tih avangin zu in mi number four addict kan nei a. Chungte chu an pian thar si, ka hmangaih em alawm, ka rawngbawlna tur Lalpan min pek kan te kan nen nuthlawi kan tam phah a, hmeltha deuh deuh fa pakhat kai ngaizawng dawn ila nuthlawi duh law tih ang kan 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 enge kan tawk leh bawk sia. Chuvah chu kan nu leh pa ten thakuh deuh kha tiang thar tha ni chuan nei rawn tih chuan neih mai tur, chu chu a dik zawk. Officer a nih vang khan a piang thar kher lo. Officer nupui hlim lo han tam zia hi i hre reng nang pawn chu chu i sawi ngam lo a nih chuan kei mi ah hian ka sawi ngam alawm le. Kan la sawi zel bawk ang. Chuvang chuan mi piang thar zawng rawh. Hmeltha an tam, zei an tam, yo an tam, an tam lutuk. Mahse tawpa tawpah chuan e mipa pawn kan ni tho. Hmeichhia, Pathian mi, Kohhran ngaina, nupui atan kan duh leh tho tho. Chuti bawk chuan ni. Chuvang chuan drug addict emaw zu in kha i bialpa nih mek chuan tunah K3P member i ni. Kema emaw lut rawh, home a awm rawh min hmangaih chuan ka lo nghak ang che. Ti rawh, chu chu a dik zawk, a hmangaih che chuan a sim ang. Pathian a neih phahna a ni bawk. Chu chu i rawngbawlna dik a nih chu, kawng dik, a damna kawng i dik a nih loh chuan e, nuthlawi pathlawi kan tam lutuk. Kei hi min en ta che. Bial nu neih pawh har teuh mai a ni. Mipa te chu mipa in nia an tia ser hi a awm reng tawh. Nula rim ve te pawh kan chak alawm. Mahse hmanah khan nupui a nei tawh lawm mi, a kut thlak hrat a ni lawm mi tih mai mai a ni ka chan. Pathian hi a tha em a, min chawi sang mai mai a ni. Ni lo se mihring level ah chuan maw tuman eng atan mah min ti lo. Heng te hi a ngai a ruh baw hawk hawk in sawi ang. Chuvang chuan a pawimawh nuthlawi pathlawi kan tam si chuan nun a kal dik lo. Rilru na avanga nuthlawi ni ta zu in han tam zia te. Heng te hi rawngbawlin kan chhuak a, phone kan dawng nasa. Kei chauh a ni lovang Synod Counselling Centre ah te nangmahni ngei te pawh a nia. A pawi lutuk a ni. Chu chu Kristian chhungkua a ti chhi a ni. Chuvang chuan tunah hian i fa nei tawh a K3P a rawn inhmang leh te pawhin awm ang. A lawmawm ka ti rawn in kan kohhranah kan branch ah te pawh hian an awm thin. Pathian nen an rawn come back thin a lawmawm thin khawp mai. Mahse chung chu ka sawi mawi ni lovin hei hi hei hi dik a ni zawk. Kan nu leh pa ten emaw nangmah chu chu sum neih um te ni lo chu ai chuan Pathian neitu dik mi in hnuai luah pawh ni se Lal Isua neitu nih chuan vawi khat mai in ril tram lo ang tih hi ka sawi ngam a ni. Chuan eizawnna lamah pawh kal vat vat ang pianthar office a hnathawk nih chuan Mizo te hi Kan hming that dawn chuan kan ei ruk lo va ngai a, kan duham lo va ngai, kan chiah puam, kan kheh puam lo va ngai a, kan kan chan tawk, ka testimony tawi te kan sawi ang. Bus conductor ka ni thin, ka pa in in atanga min hnawh chhuah khan mi in ka luah a sang thum in Pathian han ro Lalpan min enkawl mai ang ka ti. Sang thum in luah man ka pe a, sang ruk ka hlawh a, Enge ei ruk tur ve awm bus conductor nih chuan a awm vek eng hna ah hian corruption a awm vek diesel hralh ruk tur part hralh ruk tur a tam ve lutuk keini ang misual thang tan phei chuan a bus chawp pawh khan hralh ila neitu in a hre miah lovang thih tur khawp in ka tiang kha ni mahse in luah man ka pe a sang thum ka la chang Lalpa leh a va re theih tlak tlak theih ve. Lal Isphana ka thianpa in Musalman in i piang thar la i lak ang i ho sang te min ti a. Hum! Ka piang thar ve ka re thei tulh tulh a nih hi te ka ti ka vui a. Mahse sang thum dang ka la neih kha rinna thutiang faith promise ah kan pe ve ngat a. Sawma pakhat kan pe ve leh bawk a. Vanglai ni kan pawt a kan pawt te chu leh kan han subscribe ti ve teh kan subscribe quit vek. Mahse mak tak maiin Lalpan min enkawl tho. Thang lai zawng khan mak asin aw engtin tih chuan chawng zawng aiin in hlu zawk titu khan Synod lamin khu chawlhmunah khawn vai tlangval Musalman tlangval a piang thar a ni awm a, lo thli thlai deuh teuh an ti maw ni? 2016 kum kha nia. Chuan Masi Sangati awareness ah khan i Reverend Zochhuanmawia i Masi Sangati Director Tunah bawngkawnah sawn a awm a, chumi chu ka zui ve ta. Enge rawngbawlnaah hian lawmman kan dawng thin tih pawh ka hrethiam lo, kei kha chu Pathianah ka hlim em a. Inrinni zanah kan chhuak a Serchhip ah te awareness kan han nei a, Kolasib te kan pan a, thawhtan zingah kan rawn haw tikhan ka bus conductor zui leh mai a, tichuan nun ka hmang a. Ka haw dawn te khan mi ten min lo khawngaih a kohhran ho ten cheng sangkhat te, cheng zanga te, cheng sangkhat zanga te min pe a. Heng zawng zawng hi ka sawi nachhan chu ka nu hian min warning nasa a, tiang i thil dawn te i sawi vak vak suh a tia. Mahse testimony nia ngaihthlak dan min lo thiam sak dawn nia. Ka tel chu speaker pawisa phut emaw an ti palh ang che tia a awm ve tho ka nu tang chuan mahse ka inzep dawn lo reh reh. Chuan tikhan kan han haw chu i thla tluana hman tur te kha ka lo nei ve reng tho, dawrah ba ka nei lo. Chu chu ni Pathian rin ngam that chu. Vawiin thleng hian hei kum hnih kan covid ta, kan covid boruakin min ti buai ta, ka thingpui dawr ka hawng thei lei nen. Ni e zep thu cheng lo, kohhran ten rawngbâwl tur, thusawi tura, crusade tur, camping tura min han sawm chuan pawisa a awm thin, lawmman min pe thin. A ke thi piang te pawn tam lo mahse lawmman a awm thin alawm. Engtin tin mawni khan a inran ve theih. Mahse tu zawkah pawh hian mang ang miah lovin Lalpan min dah ve tho a ni. Mak tak a ni. Chuvang chuan sum thil pawh hi kan hlawh ah duh tawk ang u. A bak chu a rawn insiam rem vek ang. Pathian thil ti thei i la hmuh thei lohna chhan chu i chet khalh zel chuan, i lo ei ruk zel chuan a thil mak tih kha i hmu dawn lo va, testimony reng reng i nei dawn lo tihna a ni chu. Chuan kawppui ka sawi tawh a, eizawnna ka sawi tawh a, tin mi tlawn hei hi i sim teng u. Mi thil ti thei tlawm tih te hi a Kristian lo va ni. Hei chu a sawi thui a ngai lo. Tu maw? Hei kei te pawh kan Minister tun hnaia i enge te pawh thian kan nei alawm. Kan zirpui ngei ngei khum khat a mu lehkha zir ho unaupa intia inau kan ni alawm. Pathian ropui nan kan sawi vawi khat mah hi an in hi a Minister hnuin ka la kal lo reng reng. Eng ni maw? Chuvang hian lo tirhko pawl an a tih kha keimah atangin min zir rawh u a tih ang deuh kha a chapo na a ni miah lo. Chuvang chuan midang te tlawn he hu lo hian a dam theih chaw ei pawh tui, vawksa pawh tui reng mi tlawn lo hian pawh chu ni rawh se politics ah lut leh lawk ang. Nakina politics khel tur in ni. Tui deuh in awm ang. I inhman dan kha tunah engtin nge i inhman? Ram hmangaihna ken tel chu tih pian tharna a ni si a, Kristian tlangval chuan a ei ru lo tur hi a ni hrim hrim. Dik taka rorel chuvang chuan politics hi kan tui tur, kan telna tur a ni. Nga ti lo chu a dik lo hlir an tel a, chuvang chuan a dik thei lo va nih hi. Mahse nang leh kei chu i harh tak tak teng, i rum ve tawh teng Pathian neitute hi. A dik lo zawk ten min vo min vo ringawt hi a dik lo reh reh a ni. Lal Isuan a dik lo tu a vo tu chu chempuiin sat ro tih hi awm se ka ti thin a ni. A awm bawk si lo, ngaidam rawh u te tawngtai sak rawh u la ti deuh deuh. Chuvang chuan dikna hi kan ngaina tur a ni a, chuvang politics minister nih i tum em, sports minister emaw eng emaw minister nih i tum em, nih tum rawh K3P member atangin. Mahse dikna he ram hi ka siam tha dawn ni. Ka bak zawng benefit te chu kan chhungkua pawn a maw engtin hmun tih dan awm ang. Hemi lehkha ken chungchang te, inziah sak chungchang te, eh heng zawng zawng hi bansan a bawlhhlawh zia kan hmu vek tunah hian. Chu chu nang pawh i lung a awi lo. Mahse tun hi huaisen hun hun lawmawm a nih chu. Chuvang chuan chhungkua ah piantharna Engkimah piantharna kan mamawh a ni. Chuvang chuan rei dawn lutuk a kan sawi chuan chu chu mahni infiah a ni a piantharna chu. Tunah hian politics hi khel mah ila, sports ah hian min dah ta ula, khawiah mah hian tih ka ti mai. Engtin nge ka ti ang aw? Ka ti a ni. Mahse khawi lai hin nge Mizo thalaiin a state ang pawn benefit kan neih theih tih ang zawngin a ngaihtuah zel ang Pathian neitu chuan. Chuan politics hi kan inhmanna tur a ni, a lo ṭawp hnawk tawh em a, a thian fai theitu chu nangmah leh keimah hi kan ni. Chuvang chuan ka fuih duh che a ni, dawt tel lo hian politics a khelh theih tih hi. Chuvang chuan ni, zaninah hian he Evangelical Night chhinga veng hi duhthu a sam lo khawp ang, kan inkhawm dan te pawh hi kan signal a chiang em chiang lo em, ngaithla engzat nge awm pawh ka chiang tawh lo, ka sawi bawrh bawrh mai a. Mahse hei hi ni, Kristianna tih bul kan tan leh theihna chu hmasa berin mi piangthar ka ni em tih atang hian mi piangthar nih hian a nawmzia chu i KTP member nih pawh hi a nuam a ni. Min en dan he emaw lampang ni lovin hla zir a nuam a, hna tlan a nuam a. Kei te pawh hi hei thingpui lumtu ka la ni reng a, ka thleng sang thei lo. Sunday sikul zirtirtu ah te chuan min dah ve nangin kan branch hruaitute zawng zawngin. Ka hmelah hian thingpui chian hmu niang ka ti mai. Mahse nuam ka la ti reng. Mahni deuh chu kan inkhawm theih lai khan i innei tur an awm a, kan chu kan leader in nupui a nei a. Umm, Zoram pum huap speaker kan ni ve a, thingpui lum tur hi ka ni reng bik lo ka ti. Coat suit thar ka neih ve nen khan nalh lutukin ka kal a. Kan OB ho an lo ding deuh thup a, hei nang kha an ti kan han in la thu tak ve a, hei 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 an ti a. Tikhan thingpui ka lum reng mahse nuam ka ti tlat, ke ka KTP tir a, ka rawngbâwl da a ni tlat a, kan la kal zel ang thingpui lumin. Chu chu a ni a, chhungkua angah pawh kan khaikhawm tawh tak tak ang e. Tunah hian ka pian thar hnu hian chhungkaw tan ka nu leh ka pa te hi ka hnial pawng pawng tawh lo va, ka unau te ka hnial pawng pawng tawh lo va, min hauhin ka ngawi reng a, ka dik ve naah chuan ka chhang let a ni mai a. Kan chhungkua hi a van hlim Kan chhungkaw thleng phak pian tharna zanin a kan ngaihtuah tur chu. I thinlung, i rilru chu i infiah hnua tawngtaina nena i sim chuan kan kohhran a thleng phak anga, chhinga veng kohhran kha kan van hlim dawn em? I lam ang u tih a ngai tawh dawn lo re re. Thlarau thianghlimin a awmpui i ni dawn a, i va inkhawm anga dan a dang dawn hrim hrim. Chu chu ni kan kan KTP-na hi chhungkaw thleng phak ve rawh se. Kristian thalai pawl a ken tel an tam zia chu Kristian tihah khan thlen beh ta kan tana thi Lal Isua Krista tel a ni. Chuvah chuan nang leh kei hi thil tisual thei kan ni a. Tia ka rawn sawi lawlh lawlh avang khan mi dik ber ka inti bik lo. Mahse ka thahnem ngaihna nakin zelah pawh miin speaker tha an tih ai chuan thahnem a ngai khawp mai a tuar reng bawk a ni. Min lo tih ve zawk nan ka fuih a ngai si a, he dinhmuna min dah a ka sawi ngam si lo chuan Pathian pawi ka sawi dawn tlat. Chuvang chuan sumah hian kan lo duham thei, kei pawh ka kal sual thin sumah hian ka lo duham lutuk thin a, ka hnathawhna hluiah pawh ka khawih ching pen a, vawiin ni thleng hian min rin lo phah. Ka zak em ka zak ve khawp mai mahse Lal Isua neitu ka nih hnu hian cheng khat siki ah pawh hian dik ka tum a ni. Dawt sawi ni se, mi thik, mi it, sik vawiin te pawh ka laptop ka han siam tir a, ka lawm ve thin chu hei Pathian ropui nan Salima hi a chapo lo re re an tih hei ka ka lo a nuam hi ka ti, chapo na tur hi ka nei lo bawk a. Chung te chu ni ka unau te nen Ka thiante nen, KTP a ka thiante nen, engkim mai hi nuam, rilru natna tur te chu tam e khawvelah kan awm a. Ka dai fup vek bik lo ka tih ang khan, ka dai sual apiang kha tikhan sim tur a ni maw ka ti tikhan. Chuvah chuan enge i damna kawngah chuan ka ngai, suma kan dik bawk chuan sorkar eiru te kan awm tawh dawn si lo, politics a dik dawn bawk si. Chhungkua kan hlim dawn bawk si. Pathian hnathawh tak tak chu Kristian chhungkua chuan a rawn lang dawn si. I hming tha dawn bawk si. Chu chu ni, nang leh kei hi tisual tawh kan ni emaw, la tisual lo emaw, a kei chu sual ka nei lo, pawi ti mai thei. Mahse Bible in a vaw thla tho tho che a, Johana i chhiar chuan thimah i la awm a ni ti tlat Bible chuan, sual ka nei lo i tih chuan. Chuvang chuan le, ka tih dan fo tunlai tih kan hlawk theuh nan kei pawn Ka nunpui chu pakhatna ah hian enge sim tur ka neih point number one ka ziak a, number two ah enge aw dang sim tur ka neih tih ka ziak a, number three ah tikhan ka ziak a, four a lo tam khawp mai hei keimah a dik lo hi. Chu chu K3P Kristian Thalai Pawl member ka ni ve a, hetiang nun chawhpawlh lutuk chuan a K3P theih loh hi ka ti ni. Ka duh lo bawk. Chuvah chuan K3P rum rut ka ni pawh hi ka lawm. Tih ka tih chu kei Kristian thalai ka ni. A hnam zawng chuan dah bo ta ila. Kristian thalai pawl zahawm tak Lalpana din pawlah ka tel ve tlat. K3P vang hian tun dinhmun thleng ka ni ve tlat. Chuvah chuan member pui te, branch hrang hranga mi pawh kan thusawi avang te pawn rilru hliam te pawh kan nei thin tih ka hria. Mahse thahnem piahna lam Bible atanga thu a ni tlat a, chuvah chuan ka inthiam lo duh lo a ni. Kei pawh chuti chiah chuan ka infiah a, chuti chiah chuan sim na nunah ka lut a, zawh a har khawp mai, mahse a lo theih zel. Chuan engtin a tawp tak tak nan tawngtai, nitin tawngtai na nun nei, Bible chhiar Kohhran ngaina Trinity a bak damna kawng a awm lo reng reng. Chuan YouTube te, TV ah te sermon tam tak a awm hei tunah hruaina engah pawh kan Synod ten Life Crusade an nei mek ta khatiang khan YouTube ah pawh Billy Graham-a te a sap zawng pawn ah tin. Aw Billy Graham deuh chiah hi tha ka recommend khawp mai. Heng Prosperity Gospel tih keng ho te hi an ngaihthlak an nuam em em a, mahse zirtirna dik lo a tam a ni. Kha chu ni dangah te kan la sawi anga eng pawh chu ni se kan revival speaker sermon en tur a tam mai. Tikhan kei pawn chuti chuan nitin hian ka ti thin. Ziak Bible tawngtai ngai lo tih Kristian nih chu a zahthlak. Chuvang chuan i Bible chhiar ngai lo tih Kohhran ngaihna lo kan nih chuan a dik lo re re a ni. Chuvang chuan he pathum hi ka damna a ni a, ka la tawngtai ngat ngat a, beidawnna harsatna te chu a rawn thleng reng. Mahse Lalpan min la chhan chhuak char char. Taisual tihsual pawh ka nei ve reng. Ka sim phah a Lalpan ti hian min la hruai ve zel a ni. Tawngtaina nun thlah miah lo la, i tawngtaiin Aw Lalpa ka lawm e aw, thank you tih vel kha ngai lova, a nihna dik tak kha a ni mai. I rilru hahna pawh a nihna dik takin hrilh khawp mai kha a ni mai. Chu a lawmthu te, chawimawina te i pek hnuah khan i tawngtai dan ki tur chu tikhan Lalpa hei hetlai te hi Kristian chu ka ni a, KTP member active tak ka ni chhinga vengah pawh Tih kohhran hi ka hmangaih a, nuam pawh ka ti mahse he ka bawlhhlawhna lai te hi Lalpa ka harsatna lai tih a dil ngawn ngawn, inbuanna nun nei Jacob angin khatiang kha ni harsatna Lalpa mi rel te mi sawi chhiat te khatianga tawngtai ngat ngat chu rawn chhang lo mahse kan tawngtaina kan za a kan chham kha kan ti lo mai a ni. A dik e, hei pawh chutiang chiah chuan bul kan tan chho leh a, hei dam lohna ten min tlak buak a, A tir te chuan ka rilru na khawp mai hei sam te ti hian an awm ruai ruai hei tlai te hi hmul zawng zawng an tla a mahse kan hlim thar leh em em hei mithmul pawh an tla leh chuan hei tlai te hi hei a hrehawm khawp mai nakinah phei chuan mithmul nei lo a speaker te min la chiang a ka hre lo le ka damdawi ei hi a thawk vak lo nge ni mahse harsatna ka nunah hian a awm reng min kalsan bik lo reng reng hrehawm ka ti ve thin khawp mai i hrisel loh lutuk te. Mahse Lalpan min ti dam ang, ka nih loh chuan zirtir min nei a nih hi ti ka tia ti hian ka nun hi a hlim chho leh em em tho hei, a kawlh tak leh kawlh ang a, Vin Diesel ei ang e te ka u fapa in min bawl a, ka inhmuh ang ta tak nizan ah mi F9 kha ka en a, he a sunglass ang te khi lei ve tur a nih khi ti ka tia, ka tia khan lawmna nun khatiang kha kan zawng mai a ni, ka ṭah chhungkaw thilah pawh harsatna ka tawk reng. Ti mahse, tihian Pathianin a rawn siam rem zel a, ka nu leh ka pa, ka pa nen phei chuan kan inkawm ngei. Tiah khan i KTP angah pawh tihsual ka member pui te pawh rilru tihnat sak te ka pawh ka nei. Mahse tun hnuah te te hian kan inrem a, kan inkawm chho leh a. Tiang te khan i Kristian nun chu chuvang chuan lo ti ve rawh. Vanram i kai ang u. KTP member ei khi tlama kan inhmuh hunah a kei chu Chawlhhmun branch, a kei chu Singareng branch te ni dawn tak kan intir kan inhmuh theih nan ti mahni kohhran te chu dik tak chuan a hmangaih lo thei lova. Chuvang chuan hei hi ni tia speaker te kan han nih tak avanga mi dik emaw eng emaw ber ni lovin lo infuih tawn rawh u tih kan ni a Kristian te chu. Chuvang chuan chak tharna i neih dawn chuan mahni i infiah lo chuan pian tharna i chang har khawp ang. Boruakah, kelkang boruakah pawh kan hlim nasa tawh e, nang pawh i lam nasa ve e, khang hun lai khan in inkhawm nasa in kohhran pawhin ri dup dup e. Mahse na kan va rei kan daih rei lohna chhan chu a huho kha a nih vangin a ni. Tunah hian Pathianin kal dan thar a rawn nei ta tlat a, chu chu eng nge kan tih chuan mahni infiah nun tih a ni. Tah chuan misual kan ni nge ni lo chu misual kan tih te hi zu in leh KS te chauh ei ruh ho chauh an ni lo va. Khami vang khan sualna hi kan pianpui tlat si. Lo infiah ve rawh la, ka sawi ang chuan practical Christianity ni chu lo ziak thla ve thlap la. Tichuan tawngtaina nun nen zanin atangin tan rawh. Chu tawngtaina nun chu nuam i ti tulh tulh ang a, tikhan Pathianin a pawl tulh tulh cheng a, Thlarau Thianghlimin a khawih cheng a, kan tawngtaina nun nawmzia tih kha a rawn lang chho mai ang. Chuan Lalpan min ngaihdam duhzia te. Tiang te i hmu chho zel ang a, a chei mawi cheng a, i nun a hlim zel bawk ang. Engkimah chuvang chuan i KTP rum rut ila, KTP zel ila, he pawl hi i ni e, mihring kan nih avangin kan famkim lo, mahse i nang leh kei chi hian kan siam tha thei a ni. Chuvang chuan a tawp a tawpah chuan kan la thi dawn tih hi insawi thaih hi ka duh miah lo, mahse thu dik a ni kan la thi dawn, inring lo deuhin Pathian hmaah kan ding ang a. Hreh deuhin hrem hunah kan kal palh ang tih hi hlauhawm a ni. Chu chu Pathianin a phal lo va, tunah pawh hian hun tha nang leh kei hi min la pe a ni. Inlamletna hun, infiahna hun, Pian tharna hun min pe a ni. Ka thusawi Lalpan kan zavai tan mal min sawmsak rawh se. Zaia kha tawngtai turin kan sawm anga chuan kan hruaitu kha ka dah dawn e. Pathian hma bunin tawngtai ang. Lalpa, kan Pathian in hmangaihtu, Zainah chhinga veng Evangelical Night ah Lalpa i thuchah ngaihthlak thlakna hun tha min la pe a, kan lawm a lawm tur kan hrilh leh che. Lalpa, Zaia thuchah kan ngaihthlak atang khan Lalpa, I thu takah Lalpa min hruai lut la, i thu chak i thu kan ngaihthlak ang khan Lalpa dikna kan ngainat a, i thu ta kan luh a Lalpa, i thu chah Lalpa ringtu Mizoram Kristian intih te hian Lalpa i thu hi kan hre hnem tawh amaherawhchu kan nunpui thin lo. Khawngaih takin zeina i thu chah kan ngaihthlak a a thlen chin apiangah Lalpa ngaithlatute thinlungah Lalpa tharin hna thawk la, i thu tak thunungah chuan Lalpa min hruai lut la, Kan zavai a nun thar kan neih theih nan i thuchah malsawm ang che. Kan hun lei leh tur i kutah ka rawn hlan e. Isua Krista hming ka rawn dil e. Amen.